voin hi March ni somni pakwa sang ni le somni ania pathian ni tu Sunday tu ania kan hriat tho ongin tunlaya COVID-19 in khovel arun meka fan lo ram po anei manglova hei abikin tuna kanomna United States of America pe chuanin states somnga aluak khat vek to ania nimin pi abel tangkhanin tuna hianin he rampum puya he nan nakai za thi anoi chuang te meu ani to tuna kanomna state Indianapolis po hianin positive hi sang chuang fe kan nei to mi thi po so don lai kan lo ni tareng maya nimina chanchin ka hriat to pa kha chuan voin na hian enge update le inarin oma ai sang te po ani chho ma na chu tiang ang khopela chuan tu na hian kan cheng me kan ni kan soi tum taka chu hemi Chungchanga hianin mi thiam te lu haya mi pui tam tak kan chi ai me ka tu na hianin nam fing mi fing ram ro pui te po an chi ain tu na hianin kan boi na sa ni chun milai kara chuanin karil ro ka ve em chu Christian tena henat na kan dauda le kan lak dan hi ania falam te halkha te kol trong te mizo trong te trong kan hriat thiam kan ngai thlak ve thei chin china media le mi mal zong te pon ni sela pastor le evangelist zong te pon ni se hemi Chungchang hi soi atam me ma na tho na po ni se soi tu ratama ke hi Amazon indi nai na thok mek kan ni mi asang tel te meu mai na thok ni tin in muthin kan ni voin ni thleng hian kan company phei chu khar alani lo nge nge rel ron nuam lo tak chungin kan thok ve zela chu tiang chu ni kan soi tu ma chu he na Chungchang hi kan soi na salom em karil ruwa kak hel ve tak mai hi Christian thatak tak te ka atang hianin ka khave nual ta hi ron sei ve tha ni in ka hria chu ka ron sei tum taka hi ania ka chu nge ti chuan nimina kan tho pa in ka ngai mo deuh te hianin point pasari nein kan la thla soi tur phei chu tama soi sen chi ani lova kan hriat nu po atam to chu laya ka ngai mo deuh chu i thamuang lova henat na awang hianin i thla amuang thei lova i hlau ani chuan ila piang thar tak tak lo niang en chi anangai han ti bol bol ang chi te hi tun laya hianin pathian thu mang thau si hianin ring tu in ti bol bol hi atam em fing tak tak ka ngai te ka tang ngai te pon hi ka khena sa chu soi fia thain ka save em maya engwangin nge henat na hi kan hlo awang ngota piang thar lo kan ni thei nan chan engwangin nge khovel mi fing Christian po tian lo te po ina henat na ati bai omzia an soya he khovel arun me ka invent film khur angai thattaka an ti lai hianin engwangin nge kan lo invent film khur ve mai lawang chu kan invent film khur wang ringot ta enga nge piang thar lo kan hanin ti thin hi tha ka ti lo em engwangin nge kut kan sil thin cho ka nei donin engwangin nge kan in bua engwangin ke ti thiang lim thin engwangin kan lu te kan su ka kan thom no te kan su fai thin engwangin nge thiang lim hi kan mamo achan chu he khovel nun phung sim a hian chok taka om hi nat na kai theina ani sim nat ni chiar sen lo mani chu wang chon mi sing nun phung a hian kan nun na ngai wangin kan nun na min ti boi thei tu na te atanga kan filim theinan hian ni tin kan in enkol thiam him hi angai sim reng chu thil om sa ani chu wangin he nan na po hi nan na thar chi khat lo thleng thar ani mai chu ain enkol dan chu enge ti chuanin in ti thiam lim thau kha ani chuan kaya ol em alang har box ya alan chuak mai mi tam tak kan kai chon the ni
จู่วังส่วนฟิล์มขวางเอ็มตีถูเตเฮคเวลาเฮียนินอีตัวน่ะเห็นอาขัดเมกันเฮียจู่ฟิล์มขวดตัวกันตีอันนี้ไม่ยาปุ่นคอมน่าจะเห็นกายอลสมาจู่วังส่วนนินปุ่นคอมเตโปฮีตุนหรือตามส่วนนินอิติลุตุกรีระวังอุติเตโปรำสังสังนินปัวงะจู่วังนินเก่าหันเตเฮียลกันเหล่าปุ่นคอมงำเหล่าตานี่จู่เปลี่ยนทาร์ตอกเหล่าวางนัดหน้าเราเท่งะเก่าทันพวกเบียกอินันขาร์ข้อมปอนินข้อมงำเราปะเทียนหูตักเราคลากไหมที่อังซองปะเทียนทุสอยเฟียฮีกันเราชวกตันวลไหมฮีอาดคลากฮีกติยาเกจูเฮทิลกันเราว่ากันเวนฟิล์มขุรฮีกันเปลี่ยนทาร์เราวางฮีอันนี้เราซึ่งมันทิลนี่พุ่งปังไงเอามาสุดตาจวนเนนฟิล์มคุรตูรินกันอินตีนี่ไหมที่กุมขวายอันนี้โดนโปอันนี้จวงเรากันนี่จู่วางเงินกันน้ำกันชุ่มกว่านี่มาแข่งเงินเฮนัดนะกันอินตีเราลัวตาเลยปะเทียนถูเฮเราหุ่นลายกันอินตีเรานะฮีปะเทียนทุในดิกตักเตตาร์ลันนเรมจางอัตานอังกันมังกันเราที่ผ่าลอยอันนี้ขจวนเงินปอยเอ็มเทโจกันอินตีค่ะกันสวยดูมาที่ขมวนนะที่การหันสวยเฟรนด์เทคบปะเทียนถูกันหันหัวเวเด็กเด็กที่ขมวนนะที่การหันสวยงาบอลทีนะให้พวกที่ขมวนนะที่จินนี้สวยเฟียเด็กเล็กที่ง่ายนี่อินกับเสียเกี่ยเราที่ตาอีละวันกับกายเงิมกายเราว่าเงิมตีจงจ้างเฮียนินกัดเชียงอันนี้ปะเทียนของไอ้นาซาระกัดที่จวนกัดทาราวจูวานกายเงยยังตีฮีก็เปลี่ยนทาร์ติร์กุมซองปฐุมกันอินกับเปลี่ยนทาราวอินนี่กัดเฮงะไว้ขันมาอินรินเหินนักกันเลยเราเกยมาเห็นจียังตลโจกันนี่จูวางินกัดทีนคอยเอาเงินกัลดอนกัดทาราวจูวานะกัลดอนกัดเชียงอันนี้ไม่รอจูที่อิจาเกมินติอุละกัดจากเมียเราฉันจูมิชิงซองตากระสวยไปจนนุปุยฝันเอาไหนกันนี่จนเฮคุเวลาเห็นเจนเขียวนักกันละขันจวงเราคริสเซลตักปังไงตักนัดล่วงตักเตะกันหันถอปะเทียนเตะกันหันฝักเขาเทียนุนพุ่งเตะอักลคลวนจวนเฮโคเวลฮีหันที่สั้นจกจากนะเฮกันละไหนสีเรามีตั้งจวนกับเราว่าเกยมาจวนจู่บางจวนนึงที่ตูรเฮียนอีข้ามัวเอ็มที่อีจากเอ็มข้ามวนทากอีตีเอ็มที่โดนตาละมินติงดตาละกัดข้ามัวงดเราเนี่ยที่อีจากเราฉันจู่การหันอินตีเป็นเล็กปนนากันตีเนี่ยที่ตัวขบจวนกันหนุกที่อาจารย์ง่ายนี่ดำเราวางอันนี้หมอทหารไซน์กันเราที่โดนเนี่ยหมอทอดไทยมังเราอีปิกแต่ว่าหันที่ตัวเตะตัวหันกระลุมตัวเตะไม่หันกลางลุมตัวเตะอันนี้เราเลยเรียมขยันที่ตัวรังจีเตปอยหันที่ตายละอาจารย์อมเลมเรานี่กระท่าละม่วงมดเราไม่เราจู่เราที่โตตายละค่อยอันนี้กำลังตีเขาจนกระท่าม่วงนี่จู่บางส่วนที่ขมวนนักกันหันตีเตปอยจินนี้สวยเฟียเดี๋ยวเล็กเหี้ยง่ายนี่อินกับเสียนี่จู่บางส่วนนี่ที่ขมวนนั่นอีละนี่แล้ววันนี้เห็นนั่นนี่เราไม่หันอินตีงดแต่ค่ะเก่าทันอินเองวางเงี้ยเบี้ยกันขาดที่ขมวนนักกันนี่เราอันนี้เราที่ตายแล้วกันละตัวกันเจียงเวกเปียงทาร์ตดิกตะกาจวนไม่เราจู่เห็นนั่นน่ะเรื่องตะหันที่ครอกแต่ค่ะอะไรจ้าขันแล้วนี่จู่บางส่วนเฮ้ยแต่พออีสวยปลนกระวังอุติค่ะก็สวยดูนี่ปะเทียนเอาหุ่นตะกันที่หุ่นตีหุ่นจวนเองดินหุ่นโปเราที่โดนนี่ละกันที่โดนจวนลุตันตูร์โปกันเรานี่เทคายลุ่มตูร์โปกันเรานี่เทอีที่โดนขานัดนับโปเหลาเราต้นงำตูร์ขบินอีที่โดนเห็นให้มีทีนั่นตักสถีนั่นขมวนในเหตุปะเทียนเอาหุ่นเอาเป็นมาอย่างเจดูนะกันเราอยู่ขมวงเราตกดูสูอาจารย์จุดที่เราเกี่ยวกับเรื่องค่ะอีทีหน่วยเรากันนั่นตัวเละตัวนั้นอีตักซาตักที่จุงจ้างเห็นที่ขมวนให้กันสวยฟินทีให้เคลียร์หันทากันดีส่วนเอ็งวางเงินเงกันหนุนให้ปอยหมกตีให้ก็สวยดัวปะเทียนเฮียนเฮเขาเวลากันหนุนให้ง่ายปอยหมกเราเซงจวนเปียงทาร์มาสาให้มินบอลลูแม่มังเอ็งเงี้ยเฮเลยเชื่อมาให้มินดาร์งังอันนี้นะจบนั่นรวมตะกอมาลมเอ็งวางเงี้ยคริสเตียนเปียงทาร์โตเปียงที่เอ็งวางกันที่ล็อกลอยสีเรา
a chan chu he khovel han chan kan ne da chan min ne ni ama choi moi turte aram ti zau turte a ming ti ro pui zual zel turte in kha pung turte po siam kan ni bokani chu wang chuan chu tiang ang mi hring angai lut em te kan ni a kan nun na hi angai poimu em a nat na in min na yang ti te nat na chi sang kan ka yang ti te hi pathian hian a hlau em ani chu bible a mun tam ta kan hua ke ai in khzo kang nu le pa choi moi te chu kan lai tan hrisel na ani tur zia te le ya hian i lo dam rei bokang ti te tam tak azia ka ni le hi kan ta na dam rei na tur emo ani lo le i kan rei vak lem lo na tur ang deuh tak lo ni ta ang se chuan emo he le kan om hi min hu phur pui tak ta ang sen chuan pathian hian athar ma sa hi min ti hlum nge ma se he le dam rei tur te hian en min fui loi si ani bible hian nu le pa kan choi moi te nun ngil ta kan om te hian en he le a hian en kan hriselin kan dam rei dor ni ti te mun tam tak a zia kan ni chuan en thuklung hui hun lai chuan en a nam than Israel te hena khan a mangai em awangin an tharau chau ni lovin an tak salo hrisel nan po an phar lo nan te ring uam an lo nei lo nan te thak sipan vei lo nan te an lo hrisel zual zok nan te kharin pathian hian azir tir na sa em bible a tam tak kan hnu ni chu wang chuan tuna na lo thleng po hi kan kai lo na tur hian pathian hian adu em ang ti hi ringam ro tuna Christian lo te po in ven phim khur angai an ti lai ke ni Christian hlei te chuan fing tak maya dam tak pathian kan fak le zual zok theinan he hap tarai lo te chung kan lo in ven phim khur theinana ina tom tur kan ni te hetiam ang mang tur mai tuam na mang tur kan ni te kut sil fai tha tur te kan khil hi izo mang u enge a pathian thu lo na chu khami lo pal tlang cha la angai lo in hlau ani kha in la piang thar lo ani ang ke chu ka hlau ve lo tia po na chua a hun lo chung chul lo tak maya kan lul kan chuat lat te kau khan a in khom ngam lo kan han dem em a pastor te thlenga kan an mu ro zui na te hi han ngei tu chiang te ngo a pathian thu lo le ka ti ve lat ani pathian awanga tuar na tak nun na hial chan pha na hial khopa in pek ngai tak mun chu a om chu ram thim ram rawa te ama khelo mi te chan chin tha hil te tu na po hianen ti teang thi lau lo va he na hi kai don lo ti za i chiang pap ani chuan ka ring lel mi lo tharau thiang lim khil emo pathian tang i don ani ngat phai chuan ka soi sel reng lo chu ti ni na chu tu na mi har sa tan pui tur tam takan om lai hian he na kai ve thei tur in ni lo chuan volunteer in pero an ma mo kho ang che mi tam tak chan chu tur an amani tu na hian ingam tak ani chuan pakhat le a chuan engwange kau than te a hu hawa in pol khom hi tun lai na ne na mi som nga ai tam bak in mu hi khap ani lai a chu mi tan kau than te na an zom tak awanga kan lo mu ro em na in lama khanin chan chin tha chung kwa apuan theya TV a tam tak a en thei boka online na tangin tam tak thil ati thei boka ni biak in pan thei ani reng la ya online le internet vela pathian thu kheu ero hi chu ka ngei thei bi khau lo wa biak in tak kal thei ma nak chuan kal a tha ka ti amaro chu biak in tun reilo te chunga tan khar leilo ani la ya in chunga online tang te po kan in biak thei na rem chang a om lai roi chon ka soi sel hol wa a tha em bok ani chu wangen thuoi takin kan in chung khura pathian en enge ti tura min du pathian thu zong em lo po in la phua mi tan la phua thei na hun tha te ni musician tan music in practice thei na hun tha te ni gym kal thin ta na te
ruột cao đủ ta nè te bắt thiên thu chiar đủ ta nè te thon thu chiar đủ ta nè te ti tur hi atam em ani kan ni len don chuang lo he mi rei lo te chung kan ti hian na tam tak kan in kai dar tur la ka tang hian in kan in veng theya kan nam kan ram kan chung kwa kan lo him pha theya dam takin pathian ni kan fak le the ni he nat na hi ring lo mi le ram thim vei ta ang hial le ka hlau ve lo i krista wanga tuar ngam krista wanga chan ngam lo in tia he nat na lo in ti lo vel kha i pathian thu mu thabik tariau piang thar bik tariau thi thamuan na nei chiang bik tariau anga kan ti hi han ngai tua chiang ila athalo ka ti em mai ni chu wang chuanin film khur hi atha a heta hianin nimin lama ka thil zia tho i nat na dang TB cancer HIV chu lo po atam lu tu na chi sang he khovela hen om chung te chu an lo om renga an la tak reng khang kha tak an la ni reng vek vo in ni thleng hianin heng na te po hi aron om tirata kan film khur kan ngai na zona chan kan la film khur reng vek ani heng te po hi kondom mang ro ti te mai chiat mi pat na i film khurong uti te hi kan la keng ko reng vek kan la keng het vek achan chu he na kan kai lo nan hian ani chu tiang ang zinga na pakhat lo thleng thar ani chu ina aken tel a in ven film khur na chu mai tuam te kut sil fai te kut bun te mi nei tak a in biak lo te le pui pun na la siam ri lo ang te kha a in dan na chu ani maya heng nat na dang te in ven film khurna na a man ruwa ang chi khat ve kha ani maya ni chu eng wangin nge pathian thu la mu tak lo mu tak thi khamon na la nei lo la piang thar tak lo niang i hlo chuan ti vel na na he na nei kan man bik kher hetiang ang thil kal phung pa ngai ve mai kha ni chu wang chuan min he na an lo wang emo he na an lo wang ani emo ni lo emo in ven film khurna atana sarkar po ina om hri turte chuak wak hri lo turte amin ti hi enge a pathian thu lo na enge chung mi chu tianga ti te chu pathian thu lo bik tariaw ale piang thar lo bik tariaw kan han mu deuh kher chan kha ngai tua hianin i afin lo thlak ka ti em a lalpa ti chu fin na bulani chu mi zom le chu mi a chuan thil thalawa muin aton luya ati luya atuar pha thina ti bible mi fingero chuan a hel emo a bi rok san thina a him pha thina ni chu wang chuanin pathian atanga fin na tak dong ini piang thar dik tak ini ngat chuanin he thili ingai poimo viau zok tur ni he khovel hi atop mai don emo top mai don lo mo kan buai na tur ni lo eng po lo ni se hisel taka pathian fak hi pathian pona min du dan ani chuanin ingai dan ringot kha mi zong nei tir tum thin su ti hi ka soi du em a i voina kan soi te luam le ka ngai mo em po hi ani na taka chuan kan soi tum taka chu mi in he na nei a hlau ve mi alo ani chuan ka soi sel sak reng lo a dik lo po ka ti lo a tha ni mai ama ero chu mi in he na alo lova alo in thiar filin ta awanga kha hlau ve lo ho pathian tu soi thin le mi fing tak ka ngai ten in la piang thar lo an ron ti sok a hi chu a tha ka ti lo ani piang thar to theu thita ela ka tharau chu akal na tur ka chiang to e ti theu te a hian pathian in puan dan kha adang om thei bok ani ti hi kan ring tur ni pathian hi thil chi khat chawa a in puang ngai lo chuanin pakhat le a chuan pathian hian thil ro pui ati donin thil mak ati donin mi ati dam donin mi thi hial a kai tho don pon bible a tam tak kan mu soi se na ni lawang man ruwa a mang thina ni man mi lawa ati dam pop te po leile van te po hi lo om ro se ti man ruwa om lo man ruwa lo win thil ati thei thau pathian hian amai ro chu man ruwa a man na atam lu tuk soi se na ni lo chu
chu wangin he na na chungchanga po hianin kan lo him le zual theinan ti lo tur ti lova ti tur ti hi Christian diktak ta chuan kan ti nge tur diktak ani zo ani atlang kom na kan soi duat anga nimina ka ziang ang hianin kan chiar nge lalpan mi chan him donin emo ti dang donin man ruwa amang lo theya amang thebo he na na bang kan lo him theinan hianin man ruwa pathian hian amang theya ino om tur pon min du theya mai tuam tur te poin min du thei bok chu ti lo mai la min chan dam thei min chan him thei ti ero karing hlel chuang lo chu wangin in ti vak vak lawang u man ruwa te kal tlangin thil mak ati fautin nimina ka ziang ang kan chiar ni pathian hian Chrisel na alo ngai poimo thin le ani ti ka ziak boka pathian hian Chrisel na ngai poimo lo ni se he khovel Chrisel lo taka tang hian ala dei tong che he khovela na sang len thei na khovela kan om wang hian kan Chrisel ni ngai poimo lu tu ring lo mi te man Chrisel don chon ama ring tu te phei chu Chrisel se min du ti hi kan khria ta tha ngoi beraka zia hi kan chiaranga kan hlo wangin lalpa chuan min hum him zok thin ani katia hi aum zia chu na khir khan tu na po lo thlenga kan lo in ti hlau lo vio remote te mi hlau lo na hi chanan ngai lo neo a tak a zok chuan kan hlau ta hi ni pathian min chan thin ni chu wangin tu na kan hlau po hi amak lo Christian masaring tu masa te po hen hlau an nga chuanin e ka soi le du chu lal isu me po khan a thi don khanin ka pa he no hian mi pel theilu lom ni ma se I thu ni ro se ti sekhena pakhat na chuanin pathian thuwa da ama ro chu pakhat zok kha a khe ve hle ni chuanin adang le chu Elisa ni ta kha rei tak pathian abaal pathian le ring lo mi te hlawin rei tak abiru ti te kan huwa Davida po lal sol hlawin rei tak atlan chi ani pathian in ahum him thailon tlan chiat kherangai lo kan pathian in ahum him thei lali su po mi puikar tangin arel ru ahuna chuan mo thil reng hi huaisen takat tlan chiat hunte bi ru khri hunte hi a omani ti hi bible a atam lutuk kan mero puita zinga po pathian chuan adu chuanin anung chunga lak chho bor te po anei mai adu huna chuan tui puite po akal tlang tir mai achang le voile khata ati cha saklova Jordan luyan kan te po kha an ke nge yan ra te ngai tiang khanen pathian yan ro rel dan chi sang anei ti hi I report mai ang u chu wang chuanin I tlan chiat le za me mo bi ru te mo inven film khurte huai sen lo wang ani ngot lo pathian khiat lo wang ani ngot lo thi lo wang ani ngot lo pian thar tak lo wang ani ngot lo a hun le a hun hi a omani khovel mi te pon chu chon chut thiama ring tu dik tak ini phaijon khele zual tur ini ti kha a kan sei nual ani chu sei tur hi atam khop maya ka sei noi veng ti ka hlau zo ka atop na bera chuanin he nat na hi kum khua in a om don po lo ni se heti vut reng chu ani reng don chuang lova eng ti khunam ma chon are le mai dona chu milai kara kan inven theina I a om ani ngai chuanin inven film khur hi I uarang u pathian ron chung zelin amai ro chu pathian kan ron kan inveng film khur chung po hian kan laboral thei thawani amai ro chu kan film khur wang ani emo kan film khur lo ani emo kan lo boral po ni se kan kal na tur ro kan chiang tlang en ti ro hi chu kan khriat angai ni
chu wangin ring tu le ring tu te a he nat na kan lo do da na pathian ke mari in puan dan a in an lo wanga chiang lo zok le chiang zok ni in chu vela in ka sok sok hi a thalawani pathian in puan dan hi a in ang vek kher lo ve ti hi he covid 19 kan hlo dan chungchanga ring tu te kan tong hi film khurtlang u pathian nei tak tak tu kan ni zok chuan kan finger zok tur ani ti hi karan sei du tak chu ani kalom lu tu